Member zawm ta Pu Lalduhawma. Pu Speaker, demand number 9 finance tang hian bul kan tan anga hei state kan lo nei hnuah hian kan sorkar apiang ti hmel hem tu chu lottery hi a ni a. Tunah pawh hian thil fel lo tak kal mek a awm niin a lang a. Central Lottery Regulation Rules 2010 ah hian lottery kalpui dan tur hi chiang takin a inziak a. Chumi hnung zui chuan Ministry of Home Affairs hian instruction vawi hnih India ram state sorkar zawng zawngah a pe tawh bawk a. Chutah chuan lottery hi draw machine hmanga tih tur a ni tih hi chiang takin a insawi a. Random technology hman tur a ni a, visibly transparent to viewers a ni tur a ni. Mita hmuh theih a lang tlang a ni tur a ni tih a ni. Tin, High Court pawhin kan sorkar hi chutiang a ti turin thu a pe tawh bawk a. Solicitor General Government of India pawhin ngaihdan chiang tak hemiah hian an nei a ni. Chuti chung chuan he a guideline kal hian tunah hianin agency pathum Skill Lotto Solutions te, Sumit Online Trade Solutions te leh BS Enterprises te hi pek mek an ni a. Heng hian RNG, Random Number Generation, Generator an hmang a ni. Chu chu draw machine a ni lo a ni phawt mai na. Tin, hei hianin STQC an tia Standardization Testing and Quality Certificate Ministry of Information Technology atangin an nei lo bawk a ni. Chuvang chuan guideline kalin dan lo angin heng agency pathum te hi tunah hian lottery pek mek an ni a. A lang tlang hek lova, mita hmuh theih a ni bawk hek lova. Ti ching penna chance a nasa em em a, tam em em a. Mipuiten sorkar rin a har a ni hetiangah chuan. Chutiang khatiangin in ti chu ka va ti lo, amar chu a rin hlel awm a ni. Sorkar hi kan mipuite rinna enjoy ni se ka duh a. Tichuan dues leiba an ngah em em mai a, minimum guaranteed revenue an tih te leh sale proceed te, administrative cost tih te tiang neuh neuh hi vaibel chhe hnih atanga vaibel chhe li vel zet heng agency te hian kan sorkarah hian an ba a. Sumit Online Trade Solution phei hi chu Sikkim sorkar chuanin a tihtir awih tawh lo a, khap tawh a, chhan chu Maharashtra leh an ban nasa lutuk a, hman tlakah a ngai tawh lo a ni. Chutianga draw machine hmang lo ami pathum rawih an nih lai chuan agency ve tho Tista Distributor te chu ni 70 thla hnih 20 20 khan Director Institutional Finance and Lottery hian lehkha a pe a. Hei draw machine kan nei hri lo awangin a lo thlen hun i lo nghak dawn nia tih a ni. Midang lem draw machine tel loin dik lo takin thawh tir mek kan ni a. Chung zinga mi pakhat erawh chu draw machine kan nei lo a i ti ve thei lovang an ti thung ta a. Tiang taka rual lova rorel hi a awm a, thil fel hlel a awm ni te pawhin a lang a, pawi ka ti hle a, hei kan tar lang duh a. Pahnihna chuan demand, demand 32 horticulture ah hian mau chungchang hi ka sawi ve duh a. Kan hotuten an hriat dan min hrilh thin a, kan hriat dan kan sawi ve dawn a ni. So, i ding lamah sawn Pu Speaker, Mawa doctorate degree nei te pawh an awm a, keini ai chuan an hre zawk anga amarawh chu mahni ngaihdan sawi ngam lovin an awm a, ka khawngaih khawp mai a. Brandisi hi Zeribama te Andaman-ah te Myanmar-ah te Thailand-ah a tual tho a ni. Karnataka hian Burma atangin hmanah a la thla tawh a. Latiforas hi Taiwan, China leh Myanmar-ah an tual tho a. Doctor Bharathia kan sawi fo kan innghahna ber hi Growmore Biotech neitu a ni a, a website ah lut ve mai rawh u. He pa hi eng mi nge ni a, eng eng nge tih tih chu a website ah en ula in hre ve mai ang. Kerala hian Kerala Research Institute tha tak Pichi-ah an nei a, tin Institute of Wood Science and Technology hi Bangalore-ah a awm bawk a. Kerala State Bamboo Mission website en ilangin heng rual leh mau chi hi an ngah mai, lei tur pawh an nei teuh a ni. Kan sawi ang hi chu a ni chiah lo a ni. Tin heng te hi tual tho an nih loh avangin lak luh an nih avangin natna an ngah a, an duap a. Tin, an tlo lova an nge duh em em a, treatment pek loh phei chuan kum khat an daih lo a ni. An manna tlangpui chu thlangra, hnang, pal, leihlawn leh agarbati stick ah a ni a. Khawvelah hian eng company mahin heng ro chi hnih hi thil siam nan an la hmang ngai lo. Rawlar lo tak an ni. Hriat hlawh lo tak an ni. Hung nei an ni a, zar an ngah a, tin an tam thin bawk. An zar te hi chem tum nena a hlawi thlak mai mai chi ni lo. Machine a ngai a ni, a zar thlak tur pawhin labour a ngai tam em em a ni. Chung a nih avang chuan Central sorkarin heng rawt chi hnih kan sawi mawi hi a recognise lo. Hei ka sawi nawn leh duh hmanah pawh ka sawi tawh. Operational guideline of National Bamboo Mission pawhin an telh lo a ni. Chung chu kan sawi mawi tlat hi kan hriat dan inang lo hi nakinah tu hriat dan nge dik zawk tih hi chu hunin a la rawn hril dawn a ni a. Chuvang chuan mithiam pui pui an awm a. Kum tam tak tak research an bei a, keini zawkin a zuk educate kan tum tlat hi chu kei chu inngah har ka ti a ni. Hei CAG report en ila, tun hma lam thil kal sawi lawk ang a. Pu Speaker, khawngaih takin zar a ngah lo ni tih hi hei duh chuan House ka present thei a thlalak hei zar a ngah lo. Kha kha chuan hriat dan a nia, ka hriat dan ka sawi ve nen website te kha kan en ve ang a. Tichuan, a ni leh keimahni hrim hrim hi hetiang sawitu hi rin ngam kan ni em tih hi hei ka sawi duh a ni. Sangni paruka an sorkar lai khan enge min tih tir kha CAG report a ni ka sawi dawn ni Pu Speaker, kei a phuah chawp ka sawi dawn lo. Himachal Pradesh atangin Maso Mau, Tiak Sing ni leh Sangriat an la a, hectare 150 zau an lo chin tir tawh vawiinah hian a ram vek. Singni leh Sangriat atang chuan 63 chiah a survive. Kan dan hi chuanin kan dan hi chuan thil hlui lutuk leh history lampang hi sawi hei tho hi kan ti alawm le Pu Speaker. Sangni pasarih Singni leh Sangni an la lut leh a, Sanga 750 chiah vawiinah CAG report a awm a, hei hi committee in kan chai mek a ni, a hlui reng reng lo. Tin, Bafakos hnuaiah khan nursery engzah nge kan siam tir? Bamboo Bazaar an ti, Bamboo Technology Park an ti, Common Facilitation Centre an ti, Showroom an ti, Post Harvest Storage Centre an ti, Treatment Plant an ti. Khawiah nge khang kha vawiin ni ah hian a awm? Hmuh tur kawh tur kan la hriam. Wholesale market panga, retail outlet pali, Bamboo processing unit 15 vawiinah hian a ram vek. Khatiang min lo zirtirtute khan vawiinah hian rawt chi hnih an sawi mawi le a ni. Mi hlawhchham nawn tir len tum em ni tih hi vawiinah hianin ka zawhna a ni. Venus Bamboo lah chu Mizorama Bamboo Museum lian berah a chang a, KK Sa nen. Tichuan inquiry Pu Rual Zakhuma IAS leh Pu K Lalchhunga IPS in an la a, an report pawh hi phek 256 a thui a nia, vawiinah KK Sa leh kan hotuten thubuai an khirh tak an awrh mek a nih hi. Hmana lar em em KK Sa tute mawn sorkar lo chhunga pil bo daih kha vawiinah Aizawl khawlaiah hmuh tur a awm leh tawh. Chu chu a ni. Sangni pakua ni 21 June-ah khan ka zawhna a awm a. Mau atang hian cheng engzah nge kan lak luh tawh ka ti a ni. Tui let hnuah mau atanga kan lak luh tawh Mizoram hian cheng singni sangli chiah. Pu Speaker, ka lo inrawlh lawk nge. Kan Group Leader khan a rawn sawi a, KK Sa te nen kan hotupa kha case neih chungchang kha mi mau chungchang khan an sawi a. A case neihna chungchanga kha Mipuiina hriat fiah theih loh tur tawk tawi te a sawi kha tha loin ka hria. Chutah chuan an khe a khami khe sawm dana chu MEP ah khan graninate tura kha loan in an lo pe a, chumi chu a ni lo a tih a ni a. Chu chu graninate kha loan a tih kha sorkar tan lo sawm lo a, a A tawi deuh a, khalai a chhum bunga thu lak a khatianga mipuite bum tumna ang chi hi Pu Speaker ka rawn sawi fia ni e. Court a kal mek a ni. Court ah kal veng ka ka chiang a, amaherawh chu mipui bum tumna a tawi te a chhum bunga thil lak hi mipuite tan a fuh lo ni tih ka rawn sawi fia ni. Court ah kal mek tih chiah ka sawi a ni. Court ah thubuai an awr i ti a, a ti a Pu Speaker. Thubuai lo chu court ah kal ngai em mi? Thubuai an neih chinah khan a chhum bunga thil lak a. Khatianga mipui bum tumna ang chi kha a dik lo a ni. Pu Speaker a chum bung lo court ah thubuai a awm mek a ni. Chu chu a tluan tling khawp mai. Ai ring khan ti lo teuh a, mut a chhuak lo deuh Awle, ni e. Aw, kan hre chiang viau e Pu Speaker. Court kal lai chu House hian thusawi a awih loh. Aw, House chu tawp ang. Awle, awle. Ka phal tawh lo. Tichuan, ka zawhna chhanna khan Mizoram i mau atanga sum kan tuak chhuah tawh chu cheng sanghnih leh singhnih leh sangli chi a ni a. Chu chu Sakawr hmuituai atanga mau pum zariat kan hral nal a ni. Kan thasen zawng zawng, kan sumsen zawng zawng, Bafakawn hnuai mi zawng zawng te khan ngaihtuah ilangin a hlawk lem lo chu a nia. Tichuan India ramah hian kan ti duh tak tak a nih chuan Penam Bamboo Technology Centre hi Gauhati a awm reng a ni. Hnaiteah tin Mutha Industry Tripura a awm a. Mutha hianin bamboo wood an siam a, India ram airport hrang hrang, airport chhuat leh bang hi an supply a, an supply seng lo a ni, demand a tam lutuk. Tin, Nanjing University, China ah kan mau tak hi an thawn chhuak reng a ni. Kan thlang lawk kan thenawm ah awm a, kan mau tak te hi kan sawnbawl duh tak tak a nih chuan an hnenah te pawh zuk kalin zuk zir hi a thain ka hria a. Kezia cheng thumin mau leh rua hi an lei a, Mau hi kg tawn khat hi kg nga atanga sawm vel a rit a nia, rua hi sawmhnih atanga sawmthum panga vel a ni a. Subsidise te nena kan tih chuan thingtlang pa tam takin kum khatah nuai tel an lak luh mai theihna, nakinah ni loin nakkumah pawh an lak luh mai theihna chu a awm reng a ni kan bulah hian. Tin, Rialto Chennai te a awm bawk a, toothbrush siam an awm a, Bamboo India Pune an awm a, Tin cement factory te hian kan mau leh rua atang kan hlui hlawn ho hi fuel tan an duh em em tih pawh kan hria. Tin foreign ah company lian pui pui Finland ami Chemopolis te leh Fortum Netherland ami te an awm a, Ikea Sweden te an tam mai kan shortcut mai ange. Heng ho zawng zawng hian Delhi leh Gurgaon velah hian office an nei vek a ni. An dawr thei vek a ni. Chuvangin Pana Israel serthlum min chintirtute kha Vawinia hero pahnih sawimawitute hi an ni a. Jatropha min chinturtute kha an ni a, Aloe vera red oil min chinturtute tho kha an ni. Chuvangin kan hlauthawng a kan sawi a ni, mipui kan khawngaih a ni. Vawiinah hian insawisel hrim hrim a ni lo. BPL ah kan awm leh dawn tih hi kan hlau a ni. A tawp berah chuan Pu Speaker, kan sawt kat tawng a. Hei demand number pangana vigilance ah hian kan lut ang a. Mizoram ah hian corruption awm lo se kan duh a. Fourth grade atanga Chief Minister thleng chhui theitu neih hlan kan nghak lel a ni. A bikin prism te leh kan zirlai ten Lokayukta neih hun an nghak lel em em a. Kum sanghnih sawm pakua kan lo nei ta. Tunah hian thawktu 27 an awm a, chairman chauh hi regular post a ni a, a dang hi chu MR tih te te vek an ni a. Heng mi 27 te hian kan rama corruption ti tawp turin an tawk lo, engmah an ni hrih lo a ni. Tichuan Directorate of Inquiry te, Directorate of Prosecution te an mamawh a, chung tel lo chuan investigate tu tur pawh an nei lo a, lawyer ding tur pawh an nei bawk lo va. Tichuan Judicial Department atangin Vigilance Department-ah sawn a lo ni ta a, nikumah khan nikuma an budget atang khan kumina an budget hi cheng nuaih sawmsarih paliin a tla hniam ta a ni, lawk a uk ta hi. Chu chu 120 vela diam a ni ta a ni. Pu Speaker, kan zo law law nge hi tawp ber ni a ni tawh bawk a. Tin, office expense tan nikuma nuaih 35 pek an ni a, kumina nuaih sawm. Object head pakua nuaih bo sak an ni a, budget document-a salaries and employees tih ziah tlarna pawh an lang ve tawh reng reng lo, an bo thak tawh mai a ni. Nikuma khan kan Finance Minister-in a thusawi para 31 na khan lawk awikta an ngaih pawimawh tur thu a sawi a. A sawi tur dik tak ni zawk chu lawk awikta hi kan duh tak tak lo a, nakum atang chuan che thei miah loin kan hret cher tawh dawn lo ti zawk sela dik tur a nia. Chak lama an kal leh thlang lama an kal tiang deuh tho kha a la ni tlat a ni. Chu chu a ni tlat mai a, hei ukil rawihna tur pawh an nei lo va, tiang hrim hrim chuan kan ramah hian corruption hi kan ti rem hauh lovang, ti rem pawh kan tum lo tih hi a dik a. ACB in corruption case pending an neih zawng zawng te chu Lok Ayukta transfer vek tur a ni a, mahse case tlem te chauh an la transfer a. ACB hian Lok Ayukta ina an hnena corruption case a refer chauh an investigate thei tawh a, anmahniin independent functioning an nei tawh miah lo a ni. Chu chu a ni ta a, lo ti tha duh ta lo se ACB hian. Lok Ayukta hian an chungah thu neihna engmah an nei lo. An ACR pawh an ziak thei lo, transfer posting pawh an ni thei lo. Khami supervision kha a chak dawn lo tih hi a chiang reng mai a. Tunah hian ACB chu Senior IPS Officer in a enkawl a, an budget chu Lok Ayukta budget let thum vela lian a ni ta a. Chuvang chuanin hei Section 13 Lok Ayukta Act 2014 ah te pawh hian separate nge ni special court an nei tur a ni a. Tunah hian prosecution rawn ti dawn se khawi court ah nge an thlen dawn hriat a ni miah lo. Kan special court nei sa te lo ring rih rawh se kan ti a nih pawhin order tal a awm a ngai a ni. Chuvang chuan a tawp nana kan sawi duh chu Pu Speaker, kan ramah Chief Minister thlenga chhui thei tur rorel khawl dikna kengkaw tur awm se kan duh theuh a. Chu chu a awm tak tak an tih kan hlau va, function thei lo turin kan siam a, an hlawh chiah an lang a, a bak engmah hian ti thei dawn lo a, an kut kan phuar leh si hi he sorkar rilru hi a lang chiang em em a ni. Hei hi a pawi ka ti lut, hei hian ka thin pawh ti ur. Chuvang chuan an ti tak tak a nih chuan SEDP atang te pawhin an tight fund eng eng atang te pawhin bel chhah rawh se, function thei neiin siam rawh se, ACB te pawh an kal zel dan tur hi tih chian ni tawh rawh se, Lok Ayukta hnuaiah hian Directorate of Investigation angin kal mai rawh se kan ti a nih leh sumsen a ngai lo, a fel em em. Eng emaw chu tih a ngai a ni. Chu chu a rang thei ang bera kan sorkar hian ti turin ka ngen a ni e, ka lawm e.